Awle hei tunah hianin Champhai helipad hnuai ah tlangsam lam panna ah khan kan awm mek a hei helaiah hianin buh chi an lo la a hei an lo pawt mawlh mawlh mai a an buh phun lai video te kan cover dawn a ni helaiah hianin kan lut thla ve ang a hei kawng sir mai hi a nia. Hei veng camera te kan set up a hei hi thianpa hianin e e khai a kaw kar atangin ami rawn luh he pipe maw um phun hnem tawh em vawiinah e vawiinah hianin bial hnih chiah bial sei pakhat leh bial tawi pakhat chiah an la phun a maw in la tan dawn chauh ni maw vawiin tan chuan hetah hian a hnaiah khuan la phun zo lo ang naktukah pawh kan la ti dawn aw naktukah te pawh an la phun dawn a hei hnai tang kan zul ang helaiah hian kan lut thlang a hei lai hmun hi umm pu sena phai nia saw saw lama sawn lo phun mek zel a an la hnai anga kan kal phei ang helai hi hmasa in kan lut phei ang aw hei heng hi ah. Buh chi hei an lo tum tel ber fur mai a a len zawng hi hei chhum mer mer khat ai lian zet zawt zel a ni hi helai hian lo dah a tam tawh a hei hi in lak hma bak eng nge in rin riak a la in riak te hi tlem in a pawh tlak lo deuh maw. Umm tah hianin ka pu hi tunge hming hei Zoliana ka nia aw hei pu Zoliana a lo awm a pu Zoliana nangmahni phai a ni love ami hei Sena te a pu Sena te maw umm keini chu saw piah sawn a a piah chiah sawn tian bu chi hi nin tawm nge tawm love hei eh keini tak chu saw saw mai thlam helam rawn aw kawng in hawng sawn e aw i rawn pui aw tihian ka inlawm a ni mai a inlawm maw Aw hei heta hi Pu Sena maw Pu Sena hi mic hi kan pe lawk teh ang ni hi phai nei tupa a nia Pu Sen i helai hmun hi i phai hi engtia zau nge? Tin zaruk hmun chuan kan han tia kan thar tam ber chuan tin za sarih kan thar a maw? Aw hei helai hian Pu Sena te hianin bu an lo ah buh chi an lo pawt pawt maw? Buh chi hi engtiang in nge a in theh nge in duh? Kan ti hian hemi a phai hi kan han kawi diak a. Aw. Tah chuanin tui kan ti kang a. Aw. Tah chuan buh chi a buh kha kan theh. Aw. Tah kan theh hma hian Aw. i ipah kan dah a tuiah kan chiah puam hmasa a. Aw. A rawn puam chhuak tan el el tihah khan i in va. Tah kan phawrh chhuak leh a. Aw. Pawnah hianin i ni hnih te ni thum te kan dah a aw chu chu kan theh thin saw lai aw hemi ahh hetia tui li fim aw li fim chin aw a awm hi hei hi a va zau tha ve heng hi thingtlang lo neihna ang ni ta se tin engzak nge an duh ang leh buh duh pangngai angin i rin danin ka hre thiam lo. Tin. Thil tlang angah chuan tin li tin nga lai an tuh lawng maw le. Chutiang chu maw ni daih. Chuanin a ni leh hemi tin zah ro thar theihna hmunah chuan buh chi engzat nge i hman ang le? A to pangngai chuanin tin za sarih hianin a daih eh tin sawm sarih hian a daih thin a maw? Aw buh tin sawm sarih a ngai tihna a ni maw? Tin sarih hian. Tin sarih aw. Tichuan a to that loh te leh a tawng zawng heng lai chuan an tam luat tuk avang hian tin 12 hi ka theh thin a maw. Eh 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 chuanin a a a chuang teuh zel. Um helai hmunah hian tin 12 i ti tiak tawp mai tihna a ni maw? Aw. A nih tak chu. A a tiak tha viau anga tawh hei. A hmun hma. Tiak tha lutuk lo. Um tun tum hi tiak tha lo zawk maw? A a bit fer fur viau a. A va tiak tha vel ka ti a, in buh tuna chi hi a phun hun tawk viau nge lian mah lam tawh. A hei chu a a sei dan a zir zir hian kan phun mai a mahse hmanlai kan pi pu deuh ah kha chuan thla khat an ti thin a maw. Aw tuna mi hi thla khat hi kan ti tling lem tawh lo. Aw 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 tunah pawhin ni hnih thum velin thla khat a la tling lo. Eh a nih tak chu a chung chu a nung duh tawk vel a ni a inrin. Nge. Umm a keimah hi chuan keimah bikah hi chuan ni chuang lo ve a naupang pang hian kan phun mai a maw. Aw aw aw. Keini chu hei tui kan ngah theih em avang hian buh ti sei hi kan mamawh thin avang hian aw aw aw. Kan ti upa deuh hlek thin. Aw. A sei hun hunah hian kan pawt mai. Tui a sang deuh tihna a ni maw. A tet lutuk chuanin tuna mi khu mi lawr fir fer te khu hetiang chen vek tho hi a nia. Umm. A ni. nih chu. Hei saw lam phei saw chu vawiinah pawh kan phei kan phun thei dawn lo. Ni engzah nge in phun tawh? Hei ka vawiin hi kan vawi khat phun nan mi 70 hian kan zo thin. Aw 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 mi 70 in ni engzah chungin? Ni khatah. Eh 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 vawiin hi mi engzah nge thawk chhuak cheu le? Vawiinah a phun tak hi chu khu khulai phun ho khu nia paruk in phun a ni khu. Nu ho hian an phun tlangpuiin ka hria mipa hianin. Mipa chuan kan phun vak lo. A pawh lampang a bu. A pawh hi mipa in kan pawt a panga pali a pawh pangai ah chuan ih pali vel bawr pawh tawk hi ni thin a maw. Aw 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 a phun tu lampang hi hmeichhia deuh vek. Hmeichhia hlir hian an Enge a chhan deuh ni a i hriat? Ka hre bik lo mipa hian kan hna hian kan ngai lo deuh niin ka hre mai mai. Mipa phun thiam laklawh phei chu hmeichhia hian an thiam daih zawk. Mipa hian kan tum lo mai mai a ni. Aw tlemin hmeichhe hna leh mipa hna ang deuhin thlir ve deuh ni maw? A nih tak chu e lawmawm e. Khulai khuanin an phun lai te kan la ang a heta hi pute ho hi an hah tawh em hei heta hi ripa pawh a lo awm a hetah hian an lo chawl a Pu Zoliana hi a piah saw lam saw chu aw thlam mi pakhat in phai in lo va nei zau ve kan thlang hi lo hran a ni maw aw hetia phai a zau dur ang ai hianin a neitu hi an lo tam vak lo ni maw tam e hei thlam hran te te aw. Keini hi thlam hi kan nei zawk a maw? Aw a ni chu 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 ni le. Helai leh heta mi hi. Aw hei thlam awm thliah thliah ang zat hi kai ni kan lo rin dan chu heti bial khat hi mi pakhat ta maw tih mai kha lo awl a. Ni lo ve. Chuan neitu an va tam duh dawn e kan lo ti ringawt a. Pawh keini pawh keini pawh ho vaiin bial 70. Bial 70 maw chin engzang ei thar theih. Aaa a lo lian zawk ah khian kan thar tam berin zaruk 40 kan thar a. Aw. A te zawk ah hian zahnih leh aw tin zahnih leh tin thum ang vel kan thar bawk a te zawk ah. Aw aw. Chu chu a vai hian zaruk hmun ang vela kan ngei a nia. Aw. Amaherawh chu. Chu kan thar tam ber chuan zariat chuang chu kan thar a ni chu. A ni chu. A ni le i phai lo nei hi nangman a hlawk in ni la hria em enge in sen cho in hlawh fa leh in tham hman a dan a zir khan. Hlawk viau hlawk viau lo a mahse keini ang tan chuan kum tawpa kum khat ei thar kha a hlawkna chu a ni ber mai a. A lei a i lei tawp ai chuan kan ni kan A la zia deuh tihna a ni maw? A zia deuh e aw. A lei hian tuna tinah zathum bawr vel a nia. Hetia kan han thawi chuan za vela lei ang khat te za sawmnga a hlawk dan a zirin za sawmnga lei ang te kan ni ta. Aw aw aw. Chu chu thil hlawk viau ni lo mahse a hlawm thil hlawm a lo nih takah khan aw phai neih uar chu ka fak mawi khawp mai. Aw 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 a ni tak chu lo awm e bakah i sawi takah chuan champhai ti hlu tu te in ni ve a nangmahni hian heng lai hmun hi buh awm han an rawn awm dul tun te pawh hei an lian chho anga a hring mawi leh em em mai dawn a champhai champhai ti hmuh nawm tu te nangnin buh dah lo ta ula chuanin kan khaw ro rum hnim nena han awm buh mai sela chuanin champhai hlutna kha tla hniam ve duai thei tlat. Chulai taka chu buh a rawn nung chho khup chen bawr vel rawn ni chho rawn hring chho hi champhai hlut vang lai tak kan ti thin a ni champhai pa i lo nei thang chuan. Champhai mawi lai tak leh a vai a hlut vang lai tak kan ti thin a, a ti hmuhnawm tu a ni bawk a. Hemi lamliana khualzin kal vel leh engemaw motor atanga tlan vel pawh hian an thlir vang vang hun duh lai ber chu chutiang chho chu a ni ta a ni. I ti hianin buh hi i tian in phun tan ta a thar hma hian vawi engzat nge in thlawh fai ang in tih fai ang a hau tak ve em? Aaa vawi hnih a ni tlangpui lo thlawh hi maw? Aw. Vawi hnih a kan seng tlangpui chuanin a then hi chuanin vawi khat han thlawh a. Aw. Lo han kau vawi khat han thlawh mai pawh hian kan seng tho a. Aw. Chutiang vel chu vawi hnih a tlangpui thu chuan vawi hnih thlawh chu a ni. Aw a ni leh hlo kah tih khanin Engin nge buh nen te hian an kah hnan tawp mai nge? Umm a, buh hian a haw ve vak lo a hlo tur hi. Aw aw aw. Hnim kahna chi hi awm a chu chu buh hian a haw lutuk lo a ni. Aw aw aw. Chuanin buh in tlemin a en phah chuang bik lo engtin mah tlem. A en phah lem loh. En phah ve deuh e tih. Aw. Umm chuti lutuk chuan a en phah lo. Umm umm umm. Marawh chu lei chin kan vawm zui nghal a maw? Aw aw aw. Chu taka chu a eng tura pawh kha a eng zual tura pawh kha a veng ve deuh bawk a lei chhia kan han vawm zui nghal khan. Chuan kum khatah hi chu vawi hnih thlawh dan tlangpui a ni ta. Chuanin a seng kan fa vanga seng a ni chho tawh mai a. Aw aw aw. A nih tak chu e a lawmawm e. Helaiah hianin buhchi pute hianin an lo pawt a ka lo lut phei ve dawn. In pawt lai te kha an lo la deuh sak teh ang. Ka pu nang tunge i hming le in hrilh thei em? Pu Zo hming a? Aw Pu Zo hming an hei buhchi lo pawt mawlh mawlh a ke a vaw thek thek mai. Enge i va fai ina ni maw? A zunga hei lei chhe te te a awm maw? Aw. Heng a mi hi. Khang ho kha hnim dang hi a tel miah lo tihna ni maw? Hnim dang hi a awm miah lo. Hei hi buina dip nge nia in tih fai? Aw buina dip. Hi awm lo se chuanin. Aw. Hnim dang hi a awm fur dawn a maw? Enge buh chi pawh a ni ber ang chu maw? Aw hei chu buh chi pawh a ni. Buh chi pawh hi a hahthlak ve em? Hahthlak ve tho. Umm. Nileng hna chuan. Nia. Tikhanin mahni rin tawk ang i a len zawng kha han fix pawh awm viau chuang bik lo tiraw. Chuang lo e aw. Umm. Mahni chu an tel te te khan an tel tho a maw. Aw. A telna ka tan khan. Aw hei. E e e. Te kan hmang a. Aw di te. Chang hi chen ti hian thei. Ama bu. Tel mai ama bu hian. Aw aw aw. Te hian ka tel a chang in di in. Aw. A hlat deuh chang in. Ani le bu chi pawh lampang hi enge i experience i kum i pawt kum tin ve em? Aw pawt kum tin ve e phai. Eizawn nan i hmang nge ni a? Ni chuang lo e phai nei hi kan nia. E e khawi lai nge? Khutah zo ta kai. Zo Chuan ta kai khu hria aw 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 hria e. In in lawm ve ami? Lawm lo e. Kan u te lo ah khuan chen daih lo deuh a. Aw. Helai hi chuang deuh dawn an tia kan han pawh sak ngawt a ni hi. Buchi in rawn la a ni ber maw? Tian an in lei ve mai tihna. Lei lo in min pe. E e buchi chu min lei tir vak lo ni maw? Lei tir vak lo aw. A van tha leh zel ve aw chungte chu kan hriat phah. E khai. Chuang dawn an tia kan han pawt a nih hi. Zolianan hei Pu Sena buhchi a thim a nih ber mai chu a tawh hei a hnehsawh nghauh nghauh khawp mai heta hi hei a Pu nge tlangval aw an chhak lama hi Pu ani hi a pawt chak pep pep khawp mai i heta mi tu nge Pu Zolian te lampang a mi tur tho a chu chu khutah zo te kai lamah chuan. Tun hi ni le buh hi a phun hi nge phun lo la tam zawk ang le phun lo la tam zawk phun lo la tam zawk maw phun kan la awm mang lo zawk a hma pawlin tan tan deuh tihna ni maw zawk a a ni le thar rual ang em a rual tuna mi hi chu hma chu hma deuh tlem chuan a hma mai thei aw kar khat kar hnih chho vel te chuan maw a a nih chuanin An la phun vak lo nang tum kar chho ah chuan an phun deuh duak dawn tho ni maw? Kar thar chho vel hi chuan a run pui deuh ang. Aw aw aw. An tak chu. Phun tho rin awm kar thar chho vel ah chuan maw? Aw. He lamah hianin hei buh chi pawt lai kan en tawh a, hei heta hi hei chu buh phal a ni tawh chiah lo a engtin nge in sawi deuh buh chi buh chi tel aw hei ho chu buh chi tel a ni. Tunah hianin tlangsam khaw hnuai ah khanin hei Ralte Villa atang khan kan lut phei a hetah hianin hei chhak lampangah hi chuanin ahh mual nuam tlang pawng sang kha a lo hnai ruih tawh a chumi hnuaiah chuanin hei he lamah hianin ahh tlangsam nu ho in buh an lo phun leh mek a hei tunah hianin a hmunah kan phei dawn a ni hian phun chak em em mai a lo thlir chhan chhan dawn nia aw umm hei pu bawia phaiah ah buh an lo phun a tlangsam nu ho in hei tun hi helai an phun chak lai hi kan va la hman lo va chhan chu aw tui a tam lutuk a hei saw lai an phun chak na lai saw kan lo va nang hman lo chiah chiah a pawi khawp mai lut ve hrim hrim ang he lamah hianin hei hei a thuk lutuk a lang thei vak lo an buh phun pawh a phun loh ang mai he lampang chu hei a lang fir fer a. Hei khup thleng thleng an dai mai ka ti. Mal mal te thleng hei buh phun leh phun loh pawh a hriat vak lo a ni hei hnai deuh hlek ah kan la anga ni mai buh chi tlem in a la te deuh bawk si a ni maw sawlai ami ai chuan ka rawn lak hmasak ai chuan maw umm hei aw kha kha chu lian deuh lo maw chuang lo a a lian leh teh hi enge a nun that duh dan a inang reng em ang reng tho maw hei sangha a awm alaw. Ka ti nge vawiin chu in hnung tawlh teh tlat a. Hei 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 tlangval an buh chi lo sem a a tha khawp mai hei lo pe nghauh nghauh mai i theh lut aw hei theh lut hrih hrih mai saw an pil lo chauh mai ka ti then chu a nu lian vak lo chu an pil tep a nih saw. Aw. Bawr vela eh rilru thlamuang kan awm hi kan hlawhna a ni mai tih loh a simpai zawnga han tih hi chuanin eh a hlawhna tak tak han tih tur hi chu awm lem lo. Aw. Amaherawhchu. Chuanin Tin engzat hmun chiang nge i phai hi? A tin zanga hmun a ni mai. Aw. Thar that khan tin zaruk te kan han thar a. Aw. A tlangpui hi kan han sawi duh dan chu a ni mai a. Aw. Tin zanga chho vel hi kan thar tlangpui a ni mai. Aw aw aw. A ni tak chu. Pu Rinawma phai hmun hi tuipui te zau a ni a hei. Mual nuam hnuai chiah. Tiraw khi khi mual nuam kha tiraw? Aw nia. Aw khi mi mual nuam a pawng kan nen luih luih na thin kha mi hnuai kha nia hei Purinawma buh phun tlang sam nu ho buh phun video te kan zu la a enge Purinawm vawiinah engzat chiah nge i chhawr ah chhawr tih la aw. Aw hei 16 an feh a 15 feh tura kan ti a. Aw. Pakhatin an lo tam ta a, an zo hma dawn khawp mai. Umm, a nih chu. I rawn kal tlai deuh hlek a, rawn kal hma deuh la, a dil bial lo deuh hi han la la chuan an puh phun te an chak a maw? Aw aw aw. An puh nawm ve khawp a. An tlai ta hret a, mahse hei an ni ho hi chu an chak tih kha kan hre tawh tho a, lawm awm khawp mai. Pu Rinawm ni leh ih hemi Tin zanga bialah chuanin buh chi tin engzat nge i tuh tih ila aw. Aw kan kui dan hi hemi daih tur pangaiah hi chuan tin nga tin ruk chho vel hi chuan a daih mai a. Aw. Amaherawh chu buh chi tiak tha lo te awm ve thin avang hian kan han hlau thawng thin a. Aw. Tah chuan tin sarih a tin riat atanga tin sawm inkar te kan han theh a. Aw. A tiah that hi chuanin tin zahnih hmun dawn te hi chu a bang ve thin a. Keimahni buh khat nge phai lo khat pangai tur hi chuan tin ruk bawr vel hi chuan a khah. Tin rukah chuanin tin za ruk vel bawr a chhuak tih na a ni ta tawh. Za ruk te a chu a tlangpui ah chuan tin zanga kan thar a hlawk kum chuan tin za ruk te chu kan han thar ve zauh chang an awm ta kha a ni mai a. Tih loh chuan zali sawmnga leh zanga inkar hi kan thar tlangpui an ni. Aw, a tir a bul buh chi atanga a thar thleng in thasen nen enge a la inmil i ti em nge thil hlawk vak a ni lo. A, a sum pai zawnga khatia sumdawnna ang a kan han teh chuan sumdawnna hlawk lo ber pawl thlai chinah pawh nih a rinawm a. Aw. Hemi A zat ve ah khuan ih a sum zawng a han tih chuan an ṭam te kan han ching ta. Aw. An ṭam ah te chuanin cheng nuaih a lei theih daih ta. Aw. Mahse ih kan sum sen atang a han teh chuan cheng nuaih hnih a lei theihna hmunah khuanin Aw. buh ah chuanin cheng sing sarih chho vel bak a lei theih lawng. Chutiang ang daih chu a ni. Aw. A nih chu. Chuanin hemi buh awm loh lai hianin an ṭam Aw an ṭam kan dah a, chuanin sangha te tha hei tilai hian tui sawh kan han nei ta, sangha te tha lah kan han dah tlang ta bawk a maw? Khang khanin nun te ti hlim a, tichuan. Anṭam te kan han tih bawr vel nen a buh hi chu kan rilru pui ber a nih rualin a hlauhna tak tak kan telna zawkah hi chu anṭam leh sangha hi ni mah zawk. Aw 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 a ni leh tah chuanin anṭam ah chuanin tui a hau tak em? Hau tak ve e, khumi tuipui khu a inkhuap ta thlang deuhah khuan chumi ring chuanin kan han siam ta. Chu bakah chuan chungin a daih loh deuh ah te chu tilai kan tui pump leh dil dawt hian an ṭam kha kan han ti puitling ta maw? Kha kha kan hlawkpui ve ber dan chu awm zawk mah. Aw hemi buh a zawh lampangah hian nge nia buh phun hma tun hi an ṭam hi rem chiah nge? An ṭam remna a rei tawh maw? An ṭam hi May thla hma lamah khan kan ti rem a. Aw. Ih, an ṭam kan siam ṭan tir hi chu December thla ah hian Christmas hma ni 25 hma hian kan han a chi kan han tuah a. Aw. Tichuan a vawi khatna hi chu a hmasa ti mai la a vawi khatna han tih khan. Aw. An ṭam chin hmasakna hi chu January thla velah ah February thla velah kan han seng ta. Aw. Tichuan a tlai kan han ching leh ta. Aw. Chungte chu March thla tan tirah kan han tuah a. Aw. April thla tawp, May thla tan tirah kan seng zo leh ta maw? Aw. Chung chungah chuanin ruahtui that kumah chuanin ih ruahtui hian min ti buai hman lek lek. Aw. Chutiang vel chu ni ruahtui that kum chuan. A ni leh helai Champhai Thlai vel hianin thlasik a ngam ve nge ni a, thlasikah hianin eng nge midang hianin tuna i sawi takah chuan hei an ṭam han tih viau awm te kan lo tih sak ve ringawt ṭhin a, tui neih loh vang nge ni anga an tih loh a sik leh sa vang zawk an ṭam hmun te hi zau tak tak buh awm loh lai hianin ah awm del dul tur han thlir del dul tur hi a vang ve a nih chu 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 eng nge an tih loh chhan ni a i hriat deuh. A tlangpuiah chuan tui hian harsatna kan tawk a, tui awm loh vang hianin phai tam tak hi a ruak ta. Tui an awm theihna hmunah chuanin An ṭam a nih loh chuan sangha te leh thlai dang eh kan ti chho mek a, rin aiin Mizo hi kan lo that chhe lem lo, Champhai Zawlpa hi kan that chhe lem lo. A chhan chu eh hna han thawh dawn pawhin harsatna kan tawh, tui harsatna hi kan tawk lian em em a Champhai Zawl bikah chuan heng hmun dang tui thatna hmun ang te hi chu ni se chuanin Champhai Zawlah hianin Hei sum tam tak tha lah hian a lak luh theih reng mai tih hi keimah chuan ka lo ngaihtuah dan mai mai a ni. Umm umm umm. A tui vang deuh ber a ni maw? A tui hi duhthusam hi kan neih loh vang hian ni ber mai aw. Chuan a ni le, thlai dang hi ti an ṭam lo, buh lo hi heng nangmahni leh helai zau velah hianin han khawih a thlai hmun dang han siam te an awm ve em? An ṭam tih loh hi chu Kan la ti tam lo khawp a, a chin han hre tak tak tur hianin an ṭam leh sangha tih loh hi chu a thlai zawng phei hi chuanin a har min hma eng nge kan test eng han tih ang tur hi a tam vak lo a nih hrih hi. Aw, bin ni lo tih vel te hi an. Heng ho hi hmalakna bin tih te Zik hlum han tih ang chi leh thlai dang dang ho hi kan la ti chhin lo. A ti chhin tei chak em nang ni le? A, hei dama kan awm chuan nakum te hi chuanin fanghma te hi en chhin ve teng tui te kan la neih theih hi chuan kan ti a. Kan naute nen hian kan tlangval nen hian tui te awm chuanin fanghma te hi inti chhin teng tam deuh hlekin. Tih te kha kan han ngaihtuah mai mai a, tak thleng tur hian eng nge kan an dawn ni? Aw, hei kan lo hmu ve zeuh zeuh a, hmun dang dangah an rawn zuar thin Champhai ah phei chuanin dawn fawh i lo te hi tiang zawl ah hianin an ti rah del dul mai, heng te hi eng nge kan ram leilung kan sik leh sa in a zo vak lo nge tih hi mahni ei chawp han tih pawhin vang riau in ka hria. A Champhai zawl tak hi ri tha lah hian kan nei kan la siam lo chu nia, a chhan pawh ka hre lo. Tiau kamah te khu chuanin an han nei a, khi ngur ram angah te heng tlangsam tiau phai angah te pawh an han siam a, a rah chu rah ve thei reng mai. Amaherawhchu tilai champhai zawl takah hi chuan tiin awm pawh ka la hre lo. A season hemi a climate kan han tih a sik leh sa in a kenah hian. a la inhmu lo deuh nge ti chhin hi kan la awm lo hrim hrim te pawh ni maithei ka hre chiang lo. A ni tak chu he lo awm e hei. Vawinia buhphun lak mai bakah kawng pek an awm hle mai. Hlauhawm awm e. Kan vang khawpui hian aw duhthu sam lo mahse. Zain kan sawi zel dawn e. Lungrual a kan leng a. Zoram vangkhua dang zawng lai pawn in mawi chuan kei ka tan. Chhingkhual han chan chang ni pawh a zu dang a min khuar tu. Thaikhuan min than tir tu. Sakhming chu lo van a pa, an sawi chhura chenin. An lo thlang thiam chuan ngei e aw, vangkhaw mawi leh duhawm. I mawi rim tui na leng ve, kan thil se nawn reng maw. Zofa lengping te hmuh char, champhai khawpui tuan nuam. Mutawng te thinlai a aiang i cham reng thin a sin. Ṭuahfang chuk nei tlai zawng phai zawng, lengping thinlai.